Hmangaih i tawn duh chuan heng thil panga te hi bansan ang che. Mahni i in hmangaih hma chuan tuman an hmangaih lovang che. Nangmah ngei kha in ruat famkim la, famkimna chuan a um zui ang che. Midang tanpui ngai lova khawsa theiin awm la, mahse anmahni rinchhan lovin hlimpui ang che. I hmangaihna avang khan a let beisei ngawt suh. Hmangaihna chu khawsak zeina chauh a ni si lo. Midangin pui lo che mah sela nangmah kha ni tho rawh. Anni tel lo pawhin rei tak i lo awm tawh a, i mamawh zui kher lo vang. Mahni ngei i nih zel ngamna hmunah chuan chhenfak awm leh zualin midang tan i luang chhuak thei tawh ang. Mahni tan hnathawk lo ni ta la, i nuna tu emaw i tawn duh chuan i tan a rawn lang mai ang. Chutianga bansan mai lova i beih tang tang chuan i hlim ngawt ang, han ti chhin mah teh. Hmangaih i neih tawh chuan inlaichihna chu i tan nun darthlalang a lo ni a. Mahni kha in hmangaih tlat chuan hmangaihtu tam tak i nei ang. Mahni kha zahawm taka i awm chuan zahtu tam tak i tawng ang. Mahni i in ngaihhlut tlat chuan mi tam takin an ngai pawimawh ang che. Mahni hlim dan ber khan awm la, lawmna nasa nen hmalam thlir rawh. Mi hlim tam tak i tawng anga lawmna nasa tak nena hmalam beiseina neitute nen in inkawp ang. Chuvangin, tu emaw nangmah tifamkimtu che zawng lo la. Mahni ngei kha famkim hmasak phawt tum zawk rawh. Tichuan mi dik tak chu an rawn lang mai ang. Hmangaihna hi khawvela thil ti thei ber a ni. Thenkhat chuan mi dik leh tha hi hmuh an har a, a har deuh deuh dawnin an sawi thin. Mahse, chumi avang ngawt chuan mahni duh leh rilrem zawng zawm chu hnuala bansan mai chi a ni lo. Chu chu mahni duh zawng thlang tura hnual chhan tur khawpin a lian tawk lo bawk a, i duh ang mi kha chiang tawp phawt rawh. I inpeih hun chuan hmangaihtu dik tak zawk chuan a tawng ang che a. Midang hmangaihna ni lo, nangmah a mi ngei kha i hmuh thiam hun chuan hmangaihtu dik tak chuan a zawng hmu zawk tawh ang che. Kan zavaia hmangaihna thlahlel vek tute hian hmangaihna zin kawnga kan mamawh hmasa ber chu mahni hmangaih hi a lo ni. A dawtah mahni ngaihdana tu emaw lo nghah tawp ai chuan hmachawpa tih tur awm hlen hi a tul a. A tawp berah chuan hreawm ti hle mah ila chutiang atan tuna hmalam pan hi a ngai a ni. Chutah nang hmangaihtu dik tak chuan za em em chein i hliam tawrh chu a tuam tam pui ang che. Chuvangin hmangaihtu chu ka zawng thei reng lo a mi tih chhan nan i hriat reng tur panga te chu. A hmasa berah chuan mahni in hmangaih hmasa lovin hmangaihtu che zawn buai hmasak vansan rawh. Mahni in hmangaih hmasa lova hmangaihna dik zawn kha vansan la. Nangmah a bik riau kha i hmangaih hmasak miau loh chuan tuin nge duh hmasa chuang ang che ni. I hringnun kawppui tur dik tak thlan fuh i tum a nih chuan nuna i hun hman duh ang ber kha tu emaw kha i ruala kal dan zirtir la. Mahni tan i duh ang tak khan midang tan ruat hmasa ang che. Hmangaih leh zawm tak kawppui anga i inruat ngai lo a nih chuan hawihhawm leh zahphu taka an ruat che anga i duh ang khan awm la, chumi atan eng nge dik lo thlir let fo ang che. Ngaihdan tarlang turin mahni a thusawi zir la, i kawng dala thil tha lo pian tir thei apiang chu hai der ngam ang che. Mahni a nangmah pawh kha i thlamuanpui miau si loh chuan tu emaw nghak reng ang i ni a, ngawl vein amah chhan chhuak tura mi tha a nghak reng ang chauh a ni. Chu thang chu inawh tir ngai suh. I hun neih ang khan hmang tawp rawh. I hun tawn harsa tak khan hringnun kawppui duhawm hmangaihtu nun duhawm leh zual tawn tir ngei che rawh se. Tu emaw vanga sang taka len i duh chuan i tana peng ngaihdan kha i hnawl ngam a ngai a ni. Midang pui ngai lo anga famkim leh dinhmun tha tawk anga i inruat a nih chuan nang anga hringnun hmang mek te nun kha hip turin i thinlung lam a inpeih ta tihna a ni. Pahnihna, Hmaikawr vuah bansan la, tha thei ber a lan zir rawh, mahni ngei ni ngam ang che. Mi tam zawk hian kawppui dik thlan kawngah hian thusawm sawhlawt lo kan siam fo thin. Hmangaihna dik tawng tur hian nangmah zawk i inpeih hmasak loh chuan i tawng ngai lo vang. I ti bahlah cheuh a, hmangaihtu che i tawn chuan chutiang tih a tih chu an tan va a ni. Fakna dik lo, fakna der hian sang tak a thlen ngai lo. Tinder, Facebook, Snapchat, Instagram zawng zawng te hi a dera lanna a ni a. Hun tha khawhralna a nih chang a awm thin. Chutiangah chuan mite hian nih bak hreta lan mawi an khel thin. Hmangaih i tawn duh chuan nangmah kha nangmah ni ngam phawt rawh. I nih ang ang khan i lan dan tawp khan dik takin zep nei lovin che chhuak tawp rawh. Mahni i inhmangaih nun chan kha zir la, khawvel hnena i zep ruk kha bansan rawh. Engtikah emaw chuan tu emaw khan a ngaina ang che a. I phut vang ni kher lo khan hmaikawr nen i lan reng chuan i thatna dik tak kha zep ruk a ni reng ang a, chutiangin tu nge hmangaih thei ang che ni? Hmangaihna dik tak chu nun dik taka hmang ngamtute nunah chauh a thleng thin. I hriat reng tur chu mahni nihna dik tak i pawm hunah chauh mi dikte khan an zinga tel turin an nghak ang che. Mi dik lo te chauh hian a ni lawm mi hmaikhawr vuah thin ni. Mi tam zawk te hian chu nun chu an hai fo ti chuan vawiin i nih ang anga lang khan tu nge i hmelhriat thar ngaichang ta che. Pathumna, i pek loh beisei kha bansan la, nun darthlalang i thlir ang aw. Mi tam zawk te hian thatchhia, ngur chuai leh a thim zawnga nun thlir tlat te hi An nunah an beisei ngam thin lo. I nunah tawng tura i duhte ang khan hmachhawn turin inbuatsaih rawh. Duhzawng zia i nei nih chuan chutiang tawng tlak i ni em? Inbih let thin ang che. Mi hrisel leh tling ngei i duh a, chutiang tawng mi i ni em? In en let thin ang che. Engtin kut pawha a eng lam zawnga thlir tlat te nun i duh a. Chu chu hmathlir neih dan tur thinlung darthlalang a ni. Tu emaw kha tum mumal tak neia ngil tak turin i lo duh a, chutiang mi i ni em mahni inzawt fo ang che. Duang hip tur chuan i mi duh ang te chu darthlalang hmang ngam la, inlai chin. hmalakna kawng pawimawh ber a ni nghal a ni. Palina, Bihruk bansan la, huaisen ta che. Miboa hun hmang reng chungin i nunah khan eng thil mah a thleng ngai lo vang. Zam chung chunga i hmachhawn khan eng thil rah tha mah a chhuak a chhuah lo vang che, a pe lo vang che. Engemaw tak thleng ngei tura i duh chuan huaisen taka i inbuatsaih a, i hmachhawn ngei a ngai si a ni. Nangmah ngei kha vawiinah i feh chhuak lo a nih chuan hun tha a her chhuak ngai kher lo thei. Dik tak chuan hei hi i tan chet chhuah nana hun duam ber a ni kher lo thei a, mahse nangmah ngei i chet chhuah loh chuan tun bak lovin a awm reng thei bawk. Thenkhatin hmangaihna chu nunpuiin an nei thei bawk a. Mahni tana hlawhthlak ber chu a chanchin thawnthu i inhrilh kha nangma chanchin tak ni se chuti angin che chhuak ta che. Nangmah ngei kha ni la, chhungril tih tak zetna chuan tha leh zualah siam che rawh se. Nangmah a tha leh zual hriatna avang khan khawvel hian nangmah tha zawk a hmu ngei dawn si. Chutiang thatna i lantir chuan inlaichinna tha leh zual a siam ngei ang che. Pangana, nunphung hlimawm chelh reng i tum kha bansan rawh. Nunphungah hian chet mawi lo leh zikhet tak neih a awm thin. Mahse, mite duhsakna che dala hnawl tu lian tak a ni thei. Hmangaihna dik chang turin chutiang chet phung mawi leh hawihhawm a awm chuang lo va, mahse bansan a harsa viau thei bawk. Chan huama hmangaih i lo zawng tak tak si a, chu chu i dinhmun a nih si chuan nawmsakna leh dinhmun tha tlansan ngamna hmunah nun zin kawng hmasawnna duhawm ber a thleng thin. Hringnun tir vel leh danglam rengnaah hian nawmsakna um mai lova hlimna zawng a neih chuan i nunah hmangaihna tawptirtu a chang thei bawk. Mahni inhawna ngaihdan anga chet chhuah hmang hi hmangaihna dik piantir tura tih ngei ngei ngai a ni. Mahni inveng rana ke pen kha bansanin i hliam tawh kha theihnghilh la, hmangaih tawng turin pen chhuak ta chen. Hmangaih tawng turin khang panga te kha bansan theiin i inhria em? I hria a nih chuan hmangaihna dik tawng turin taima taka hmachhawp hnem chu thil tih mak bawk a ni. Ni e, chu chuan hliam tawrh leh nunphung thlak sak hlawk tur chein i zam a ni thei mahse hmangaih i tawng duh tak tak a nih si chuan duhthlan tur dang chuang i nei lo. I eng chu eng takin eng chhuak se huaisen takin awm la, eng kha thil nung ten an bawm ang khan mi dik chu i him khawp ang. An zia kha i tan darthlalang duam takah chantir la, hmangaih chu i tum ngei ngei ang. Chuan theihnghilh ngai suang che. Mahni i inhmangaih hma chuan tuman an hmangaih lovang che.